pasal tha chuan vora ziak tu tc lal nun tluanga ediapa tau chong chiar tu angena kholsing bung som parukna tumpang chal ka thu an han shazet chuan dau chhum nga pui chunga ram chua ka mek lal sai thanga khotlang wal rual te chu atiphur khermaya chopo chu mu malin an ei tameu lawani an hanin siam sang sanga tumpang sial sa chan tur chuan phur lutuk main an liam chho ta dal dala kong trumang reng om sa to ani wangin man mo takin an kalpar para ato pa chuan si pui lian lutuk laya tumpang sial ruang lian em mai muru chuan zumuta man mo lutuk main chulama chuan an lim phei ta buana atak nge mai atumpang chal an han mu chian meu chuan soitur ber shelovin an ka ho ringot mai ani chuti laya muang changa chuan vora an lampana ron phei chu an lo thlir thap loma an ngai sangin an chung en hle ani ti an mit menga tang chuan alang chiang hle chuan vora chuan lawma wanga ron nui var chung hian enge kan tumpang chal chuana a han tia tu man chang ta nge po an ti thei to lo valupa thuam luai chu ron tong chuakin hei le chen hi pasal thatam tak nung zuin dora le sasangkara te po kalau kalve to thin ma se nangang reng danglam le chungnung hi kalatong ngai lo kan pi le puten pasal tha anti chunang nge hi lo ni ti le adir phel mewin zana chi bai han buk ta hlol maya valupa tiang chuan an thian dang te po chuan ron ti ve clearin chuti lai chuan vora tlang valin ngai tlomero za lu ta wangin lo central thung tumpang chal chu an han thet dar tanta tam tham viau ma se tumpang chal meu chu lo lian bokani ange phur an hanin siam fel meu chuan an ritlang kher mai alu ringot po chutlang wal pani zon tham loi lo ni bok nen bu kan thlen meu chuan an chautlang kher mai mei pui chep thale in sa urna tur an han buat sai nga zunga chuti line chen khatin sare phurna tur lo buai pui to kanom bok tuma lo zel thela ha le ning mel pu anom lo chuti an hekin lim takin an nui le dar thin zo kani sakap tu chuan vora le valupa thuam luai chu chet ve an phal lo renga an tum na sat pau le an hlo cham na sa ani mai chu wangin atum po tum boi du ting talovin tlangwal rualte thathau tak le mongzang takan phusalai chu sir khata tang chuan ti painan lo thlir ta ringot mai ani chuan vora chuan in thiar chuan lamin ngo chung lam chu apan le ta fian rial mun deu athen chuan thoka han lawang wanga chuta avan lam hoi chawin kapa ina tho zo man lo chu nangma rin chan chungin ka zota imit katlung tok lawani chuan ngai dam kadila thlamuang takin chol ha dam tong che ti na han phun sepa engema chen a thut le nu chuan a in hera buk lam chu apo phei zui le ta ni atu ka chuan ma taka thawin tuk chuan rel an chan ta ngal zunga chote anei kham nu chuan muang marin dau chhum nga pui chu an chu san zui ta ni an ritlang boka kong laka zan khat riak le in zan riai kham leng len ar khuan mat de chuan khodai an thleng ve ta valupa thuam loi chuan tumpang chal meu hon ta chu midang po za zo lovin hladau cham a han chu nga la chuti rual chuan a om nok te po chu a han thian zui khar boka sai thangpui ta ina chuan a thian nu siami chu aron lang hlol maya sai thangpui nu pireng pui chuan lo dong song thuain siamila ni reng chein
enge idu te miela lo leng ro I thian nu thenom teina katir loka aron thleng don boi hei I thian nu lo lenge a han ti zui lang langa chuti rual chuan sai thang pui po chu rang takin aron phei ve thuai boka sai thang pui chuan iron phei ta ni mo kanu zanin chu siami teina kaleng lok don ni o karei lawang a han ti zuya pireng pui chuan mam boi rei suang che o ti in a han cha zui lom boka siami te in lampan chuan an chuak zui ta a siami chuan thian nu chuan vor te chan chin hi hria ti nei lo mo an ron hlo tling emang chu mo a han tia sai thang pui chuan nei bik te su ei an thang hlaboka ron hlo tling sam se ka tingot mai tin a chang ve mai boka siami chuan nang zong iwan nei done tangwal fel chakle huai sen mei thai fa tin mi tam takin sai chabok thin ma se mi te chung en ani na bo chuang si lo tlangwali han nei thai bik tur hi ka thi khop mai che ka thian nu chuni lo la chuan I chang bik mia lawang mole a han ti fiam thuwa an thian dun chuan an nui dun ta tlora chuti lai tak chuan khodai lama tang chuan la do cham wang rian seta thut maya mitin mai chuan an beng an singal thup mai ani la do cham ri atang chuan pakhat ani tatlat lo chu vele tlangwal rual phur tuk mai chuan ho durin khodai lampanin mai chernen an liam tapuat mai ni nu nau te pon asahim china an pasal tharam chuak te hlo tling lai an mel mu vela ulawin an loin hor khom ve lai boka khatia hladau chamri aron rik tak thuta khan sai thang pui le siami te thian dun lim takalo nui tlor lai chu ati top chiang le a ngun takabeng chi in lawang ni ho si lovin an thin phuri po ai thum ron luka siami chuan thian nu chuan vorate an ni to nge yang a han tia sai thang pui po chuan a thian nu rin dan chu thleng dik se atiril ru hle ni man mo takin ram chuak hlo tling te muak turin an chuak ve ta a khodai kong lama chuan mei cher an ron chiang pup maya chuti lai chuan mi pakhat sakap tu ni ngei tu chuan ron zon laya a zon tu ni anin chu nak hlom boka chu an mi ron zon pa ke bularam salian taklu pani in hung run mai po chu alang chiang hle bok an ron thlen nai deuh nu chuan tunge niang ti rin chu nei theu ma se a mel mu chian tum chuan an lo thlek uluk le bok chuti lain sir khatanula ding ho zinga pakhate ro chuan ral khata tang po chuan tunge ni ti chu zo san ngai lo na se chiang hle thung ma se hrianga omero atum lem lo thung an ron thlen ta ka chuan rin lok ang nge in an mi ron zon chu chuan vora alo ni tangei bok chuan vora chu zon nei ti hria takina hoi kual ruai renga atopa chuan mi pui zinuai hnung lam dewan nula pahni lo ding zinga pakhat zok laka chuan amit afuta chata avanui tavar boka chuti rual chuan chu nula po chuan huat lo mel takalo mel let chungin alo nui let ve ver boka pithan singi in tuala chuan mi pui pon tam hle maya afapa chuan vora chu en vonga an pa thangza wa se chuakin afapa chuan vora lampana ron kalme chumit tui parol treu chung chuan alo en ngoi ringot mai ani chuan voran anu bulawa thlen chuan pithan singi chuan ku athlop pa in boya kawan chuang tak che em ipa chui lo chun tak zete a han tia chuan vora po chuan anu beng bula chuan zoi saphian kanu kapa du thu sam chu ka puitlin ta thlamuang takina chol thei to nge yang a han ti ve a chu tiang em alian tumpang sial le sairal an la mu ngai lo wang chuan mi pui ta chuan mu na man ti in salu ringot ma ni se mei chia le no pang deuh te phei chuan an la tri deuh dai loma lal chu ron tong chuakin tuna zong
ka khopasal tha chuan vora zet chu tu khopasal tha te han tluk le el phak rual inilave heng salu te hi kan ai ngei tu raniang a han ti chuan mi pui te chu lim takin an ho dura an lal ngil nei le a khuate ngai saka mangai em tu lal sai thanga chuan a khomi pui te angai tu azia aron lan tir le ta in chunga lutin valupa thuam luai chuan an ram chu adan chanchin te chu a han soi suama atong kama chang reng chuan a phur hle ti hai rual anilo pithan chingi chuan lalsa tur kengin lalin lam apan ngala lalin a han thlen chuan lalle a khon bol te po an lo kim hle to maya an ti a kal tluangin afapa chuan vor chanchin an lo sailang lang po a shemana chutia pithan chingi aron lan ta ka chuan lal chuan a lo lom thiam hle maya chuan vor awanga saru khel tur an nei le thei wangin lom thu a lo sailuam boka chuan vor te in lama chuan thom thadar dar hle a nui thom nen an rilai lai hlom mai chuti lai chuan a thian pa than zona chu chuan vor bula chuan ron phein midang hriat tham si lo hian engemani hi aron sil ruzawa chuta tlema an han toi khamuan le nuwa chuan vor chuan engemo chuan lam siamin pona chuakin siami te in lampan chuan akal tanal nala siami chu ama chawa lo amin chuan vora lo lu chu alo nui vara kan pasal tha chuan kan in kong ala shave ni mo tin alo fiam zuka chuan vora chuan mai thina inin kong te chu mi pakhat ti lo kai ai se chiang turanom top nang le tin omzanei tak khian han fiam lut ve boka chutia anin fiam bor lai chuan siami chuan chutia isia chian viau le kan lei ka puilama te son vadak chuak ve sin lati nia mu tha te po I mumial mai thesin tin omzanei tak khian han fiam zuya siami thu soi omzanei tak mai chu man thiamin chuan vor chu rang takin lei ka puilama chuan akal ta ngala chutia awa chuak chu nui sena sai thang puin ama lo en reng mai han mu thut chu arin lok sa ma ni se alai thar de riau nge ni ani reng la taka sai thang puin ui mel moi tak mai le hawar rol that mai moi na ti zual tura khuanun mal som na don bel liau ni oma moi a han nui zonga abiang sum khur ke mai te chuan khuanu them thiam zia a pholang chiangin asiam tu lunglom akim chiang khopin rin om tu tlangwal chuan nge he khuawang nula ianga sakmel moi hi nep zo om chuang ang le chuan vora chuan sai thang pui chu pan hnain apom ta vong maya sai thang pui chuan min kalsan to su o itel lawa ka khohar thin zia le ka ngai thin zia che hi I oi lo hia lin ka ring mu le lan nga khian ni tin ka lo thireng thin che sin a han tia chuan vora chuan sai thang pui sam chul heu pa in thang pui tuna chuan khoya ma ka kalsan to don leinem che ikianga kom reng to don alom engei rilru phei chu ka she ho lawa har sat na dangte awmani lo chuan tun fawang chung hian palai ron tir mai kalo rilru dewasin a han tita a hun rei tak chung soi chak si a soi ngam chia si lo chutia a han phorta chu engtin tak nga yang mo tin sai thang pui chu a han ena ma se chan na reng adong mai ho lo mai le alo soi ta kher chu a in chir lek hle to ani chutia sai thang pui berin engma soi tak lawa chuan vor chuan ham hai zetin ka thu soi khan atilungoi lo hle che ni mo kati palani min ngai dam ro thang pui soi lo top tur ka lo soi palani ka soi rile to ngai lawang in thiam lo tak chung chuan han tia sai thang pui chu muang changaron hoi chuak nukul lek le zoi saparon trong chuakin nilawe chuan vor ingai angkha ni lo he thu isai hun tur hi nga khlel takin ni tin kalau suang tu thin zo ka sin kalim luata chan na chang po ka selo zok che ni
remiti huna palai chu ran tir ta che kei chu kain pe reng to lom I palai mel chu kalau ngai chang reng don nia a han ti ta ka chuan vorain thiam lo mel chu chople chilin limnain aronin thak thleng chiang ngei mai leika pui chu thamang lam la cham bang ni om tak eng ri riai chuan aron chhun raya chuan vora le sai thang pui te chu in heng ria la thu in an malam hun tura an du thu sam te chu an sei dun newani in chung lam thom aronom ta ka chuan an ni po chu an in zui lut ve ta rei moi tok an han ti khamon nu chuan vora po chu a chuak zui ve ta nga la chuan vora chuak ta chu anin lama ho phei zui le in thenom khoveng apui noin an lo la buk thalai lai hle then rual tha te nen lim takin sa chu an boi pui lai hloma sa po atam tham boka chung tin mai chuan ha an lo ta siam lok nge in rin om pitar putar le mei thai chen mai chuan vora chu an fak lai hloma azara saru khel tur an han nei le thei ta chu an ti thei tok lom thu soi konga thei top chu in an ui ho lo an lom zia an lo sil bang lo ve bok ti tu romang angte an han ti fel nuwa chote an han ei fel meu chuan zan reilam an lo hnai le ta der mai an chau tlang boka chuan vora po zalbuk lama loi zuin zalbuk tuala reivak lo a thut nu in mut mai aril ruk ta zalbuk bo bel lam chu apan zui ta ni tuk chuan ei hun lai vel chuan lal sai thanga khom hei thai pi than chingi chu afapa chuan vora nen chuan an ti muk hle maya pi than chingi ril ru chu a buai hle ti a khosa zia tang po chuan a lang chiang hle pi than chingi chuan boya kei chuan han ngai tu mai ngai na tak po ka sathiam bik ta ho lo mai ipu kan sil ranangai ni chu anin ti da na senge yang boi nang ipu chu va ko mai ta che ti na fanu chu a han tir nga la chu tia pu zam ve la chuan a fanu than singin aron ko ta ka chuan a poimo hle ni ti sathiam ngal maya man mo takin a fanu than singi te in lampan chuan a chuak ve ta nga la afanu thusil awang chuan lalkhon bol upamin zamve la chu abungau ngawa athu hriat awang chuan alom hle ti amit menga tang chuan a hriat thei bok pu zamve la chuan boya min wahan tilom le zual em katupa chuan vor berin khosari thang chuak an ti khopan ula du om lal sai thanga khon ula mel traming thang sai thang pui meu I han kher thu thayania ka chuang khop mai che chi rei lovin palai chu kan tir ngei turani a han ti sau boka palai tur mirin tlak deuh pahni an han ngai tua a to pa chuan puthan sanga than zona pa le valupa thuam loi te chu an rot thluta a pithan chingi chu leng chuak ngalin palai tura an ruat te chu a han sil senga la zanin la fe chu ngal chuk mai ni se zantira kalma in an in pithan singi te ina in mu khom an rot thluta bokani pithan singi te chung ku apo an palai tir tu te local khom don awangin anin pe fel ma hlea an khonula fel le mel tha mawatana an lo ru ngoi amang lama po abei sei phak lawa ngai atak nge main afapanai chun nen an lawin mel du reng chu athupung chuan se thoi ve voi thin ma se be sei ngama ada lo fangin thutak hlataka alo ruat ngai lem lawa anni mai thai chung ko ve mai tan kho khat nula fel le mel tha chuan vor meu chu an chau ruwa la alo ngai lo mai pi alama an tan chuan an lian lua in an hupur om don le na se thar le nun ha an lo titlo tamai po chu mani lamin sitna wang zokin in chir om ati thar le nun ha le ani chuan an pa thangzawa angai zual tir hle maya aril ru chuan boya pa min kalsan malu tu khichu poyani nang chuladam ni la heti mai hi chu kan ni bik lawang mole ati ril ruwang vong ringot mai ani chu tiang neu ngai tua aril ru lo kom neu lai chuan
อันปลายติรตูรพุทธันสางเลวาลุปาชวมรวยแต่ปออันรอนเทงเวเดอร์ต่อไหมอันปลายเตละอันพูรณสมัยบกสีจุเตียอันตีไล่จวนส่วนวรปูลลคอนบอลอุปมินจามเวละปออรอนเทงเวตาทิลกัลมังเลจูลดังเตอันใส่นูจวนทังวาลนุลริมขัลมันไงตุมินสายทั้งปุยริมตูรจวนส่วนวรปลายเตจูอันสวกจุยตาสายทั้งปุยจวนจันเรยนะมุนนกจูอาเซงหอยเมกะอาริลรูจวนทิลตัมตักไงตัวอินส่วนวรปลายเมจูเอ็งติกาตักมวงโมตีอินอังไงตัวเนวะจุติลายตักจวนกองขาดกิกทอมอาเชตาสายทั้งปุยจวนแล้วชอนตัวอินพุทธันสางเลวาลุปาชวมรวยเมลอันมุตักทุดาจวนเอ็งอันดัวเอ็งติตูระเหลาเลงอันนี้อาริลรูจวนอาเชจียงเขรไมจุตาพุทธันสางจวนขายข้าทั้งปุยนมโมอินูเลปาเตนอเมมังจุโมอาหันติลุดงาลซะตาจอยคำลิมสายทั้งปุยนูปิบวลชูงิจวนพุทธันสางเตละนิรังเจ้าจวนอินปอยกันใส่จุนเอ็มระวังจุโมเกนี้อินาเตเงอินดูเวเตเมียละตีอินอันปาจงมาจวนแล้วชอนทัวยะใส่ทั้งปุยป้าปุจโจคู่มาปอจวนไข่เหลาแรงรูดเจ้าไข่ข้าอินวะจอมแคบคุบเวเงอินดูตักเมียละตีอินนันรอนกัลชันเตจูเหลาจอดเวถวยบกะพุทธันสางจวนไข่ดูกันในตัดไม้กันทิลดูกันหมู่มาเหลาจวนจามเล่นปะหัวมินกันรอนตะลุดร้อยไม่ยันอีตีอินอันหันเฟียมถูลูดลัวยะจุตาปุจโจคู่มาจวนอันนี้โมไกนี้อินเวเลมานังนี้เตเมวรอนแรงลูดตาจุอปอยหมอเลจูนิพดมายังะไกนี้ทิลเตลุลเองเบิร์จุงเอมอินหันมาโมเวตากไม่เลตีอินอันรอนแรงชันเตจูเหลาจอดเลทัวยะเปเฮลกวลดัวงายันเสียดวักเหลาวางินพุทธันสางจวนเจ็บทุเจงเหลากันรอนแลนลุนชันจูให้เฮียนี่อินฟันุดวดลายเละกันคนนุละส่วนวอร์สายทั้งปุยฮีไกนี้สูงกว่าจวนกันฟันุตานกันดุทุงังไม่เสียจ่าปอดอนลวินกันฟ้าป่าส่วนวอร์ตานกันรอนดีลจดไม่เจ้านี่จุมีใบใส่จวนอาศิรุกลาอินกันรอนทอกสวกตารุปไม่นี่ฮิโมอาหันติจาระจูถูปิบวลชูงินอาหันเสียดเมวจวนอารูกาไทโตบสัวอาฟนูเชียนก้มไงเบรเสียมิมังจังกายอารูกะไรตักเรมรวดหน้าแล้วกัลปุยต่อจูอาหลอติงดอนตาติเสียอินอาลิมรุกเฮร์ไหมอันหันงอยเดวังนูจวนปุจโจคู่มาจวนอันนี้จุมาเลไกนี้ฟนูตะจูมีอินหันลอยจีปอนิเวงูดอนมันเลโอนี่เฮ้ยนังนี้เบรินรอนเลนลุตากะจวนอินเสียดอังอินสูงเละขัดเตปอกันล้อมเวดีกันเลวินเบรอนเวพอตันยังจุมาเลตูนาทุเชียชาหันปอจางดละจูมิงะนูเละปัจจันจังมานีละปีเละปูเตปอนมินละดำปุยเวอารังละมินกันเลวินรอนกอลเวดอนเนียหันติตากะจวนวาลุปาชวมรวยจวนอดิกนะเจนจูอมาลอมมาเซกันดูนะกันติลังตาซากันดินมุนมินเสียเทียมปุยนไรเรียลไทยกันนิดอนละวะทั้งปุยเตลเหลาจวนมุดมูกันตัวเลยไทยดอนละวันนี้ตีรอมินเหลาเสียสักอุละอามาทยังเบรรอนลันเลียเริ่มทูใส่ไทยเงยกันอินไปใส่ตัดดอนเนียอาเลาติเวลวยบกะพุทธันสางจวนอันนี้ตักจุมาเลนี่รังละมินกันอินเสียตีเลดอนเนียตีอินอันอินทาเลียมตาอันเลนมาสักนับเบอร์บารัวกินจิรินอัตลวงกลัมทขัดบกะอันทัวนาจวนอันลมตลางเลพุทธันสางจวนขวานุนกันละกาจางายังลวงตะกะเองกิมากลเงยปอใบสีบกิละเริ่มทูกันทุงไทยเตนี่ง่ายจวนเองจัดปอนิโรเซชวนวอรนุปุยมันจูไกมาเงยเฮียนกะตุมดอนันดิอรอนติตาเฮมไม่เล่จูทูเซจวนพิทันชิงิริลรูจูอันเนเงยไม่จุตุยาอลาวหุปุริลรูเบอร์ไม่ชวนวอรเชียนป้า
ทันซอนป้าเลอันปลายตูนิบกควงจอยไทเฮียลขบในนุงเลอันขบเฮาสาอันเลาชาลภาคเวเมวินจุเตียงจงกำอรอนในตะไมจุอัตมวนทากหวยหวยนลอมเวียวมาเซพิทันเชียงอิจวนอัทุพงอินหันเนียลสเตมาเซกะฟปาอังจีกะลาเวนเวทาวเนียมินนารไทบิกละวังอติตาบุรมายะจันนี่อันเรียลนูจวนส่วนวอรปลายเตปอหลอตินตุมรานจุงินสายทั้งปุยเตอินจุอันจวงกายเลตังเงะงากเลลตักเลหุพุรตักบกซีอินพิทันเชียงอิตาอินละมาจวนจันจินอันเลวงากเวชับไม่บกะอันพูรเลรัวลินอันหุพุรบกะอันลอมเวียวรัวลินอันลุงไงรุเลบกอันหุนตนินอาซิรบกันยังอันเองตีมาตุยไทยตักตอริบกซีเลวจูหุนเซตจูพิทันเชียงอิตาชุมกตันจวนหุนกัลมวนเบอร์จุมันอีเลวเวกปอินอดัตตูตัลจูอันนี้พังเอยังเลอโตปะสงอันปลายตะจวนกอมจาร์อันรอนรับริตังเงอันปลายตะเมลจูจีกลุตุกเมลเอาเอ็นกัวลินไว้ขัดมิดขับสันปอนอุยติต่อไม่จวนอิเบเรพุทธันสร้างจวนเอาอาหารเทียนเตะพิทันสิงอิลำเอ็นปะจวนกะฟปนุปุยมันกะเปกนตูรกงอาเฮียนฮาร์สัตนามินเซียมสักเหล่าเงยกะเบยเซยอาหารติจวนลอมตูรเงยลอมเหล่าตูรติปออันลัชเทียมพะเลาจุตะพุทธันสร้างจวนวาลุปาชวมลวยจุเมลปะอินปิชิงฟันุทาร์ในตูรินอินปัวจ่าจันโรเลอาหันติตากะจวนอันลิมตลังดาร์เลนี่จันจินกิมจังจอกพุทธันสร้างอันอาหันใส่นูจวนกิลขัดชูชวนวอรจูอาเชียนป้าทันจอนจวนอาหันใส่สุนจมฮาลซะตานุยรีปออริงตัดลอดไงไหมชวนวอรตะเชียนดูนปอจูริลรุเองทอลตักจุงินนุลริมตูรินันชวกจุยเวตาจานทะเองจวนดูทุสามินเอ็นนับเป็ดชวกต่อเหล่ามาเซสายทั้งปุยเมลชัดนับเผาหลังตูจวนอลตอขัดเวียวเท่าไหมจวนนุละมอยนับฟัมกิมเละจานลลนูยังริมตุยเละเซนชิปารังไม่เลยมอยนัถ่วมฟัมกิมถ่วมชัวสายทั้งปุยสักเมลมอยนัหอยสันไทตูขบมิดละตูดังอันไอไทต่อเหล่านักินลกอาทายจังต่อไหมตูจูลุงจิมตะกะปมวงอินสายทั้งปุยปอจวนอคเวลทาร์อินจันนะจูลุงซีติเชียตักไม่นะปัสสลนิต่อไหมตู